hlawm Tu pawh a nu emaw a pa emaw keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak ka ni lo. Tu pawh a fanu emaw a fapa emaw keimah aia hmangaih zawk pawh ka mi ni tlak ka ni lo. Tu pawh a kraws pu a mi zui loh chu ka mi ni tlak ka ni lo. Tu pawh a nunna hmuh chuan a chan ang a, keimah avanga a nunna chan chuan a hmu ang. A thu kan chhiat te Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se, mi tawngtai pawh. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i hnung kan zuina kawngah hian keimahni kan kal emaw te kan ti a, min kalsan emaw kan te kan ti a, min hnutchhia min hlamchhia emaw te kan ti a. Mahse, Lalpa, kan zui peih chhung che chu kan hmai kal zel dawn a ni tih hi vawiinah hian min zirtir lo leh la. Mahse, chu i hnung kan zuina kawngah chuan Lalpa kan mihring a lo len a, kan kal khalh thut thut fo mai che min ngaidam ang che. I rual a kal dan min zirtir la, i thu ni se ka dam chhung hla an hla an Kalvari hmangaih fim mawi leh khawngaih thutiam in min tuam la, i rawngbâwl fo theihna turin tia fak la siam tuin a sawi ang khan Lalpa i hniam hnung a, i rah ang kan rawk ngam a nih chuan vanah lawm an inrin buak a ni tih min zirtir ang che. Lei lawmman beisei rawngbawltu chuan vanah beisei tur a nei thei si lo va. Chuvangin Lalpa Kraws a an khen ve a, Kraws kawng zawh hi kan zui a ni tih hria a, Lalpa kan Pathian vawiinah hian i tana kan nuna indung a kal a, Kraws kawng zawh chunga he khawvelah hian kan nun kan hman theihna turin khawngaih takin i thu hma min sawmsak ang che. I khawngaihna kan la pai sual mingin kan ti ta che. Amen. Amen. Krista tana nun Lal Isua zui tih tel deuhin kan ti deuh kher a. Lal Isua zuitu inti reng si hian mahni tan kan kumpual nan, kan lansat nan, rual kan pawl nan, rawngbawltu ni a, mi ti awi zawng tak nih hi kan tum tawk vel a ni mai. Vawiin kan rawngbawlna theuh hi in entai na, eng dinhmunah pawh kan ding a ni maithei e. Tin, rawngbawlna thi beh a hran pah a, chumi mawhphurhna, responsibility, kan ti mi, kha mi lai bik a ka va chang lo kan ni maithei. Mahse, Lal Isua zuitu kan ni vek a ni. Ani chu Lal Isua kan zuina ah chuan engchin nge kan kawl? Enge kan tih chin, enge kan nih tawk vel hi tunah hian kan dinhmun hi i inchawk thei bawk. Lal Isua zui tur chuan a tana inpek a ngai a, Krista tana nun a ngai a. A kalna apiang a kal a, a tiang apiang tih ve a ngai, chuan ka dawm lo. Ka van ram in nuam tak chuan kawng chu cross a ni, engin nge zui chu lo chu ka maw? Cross kawng kal pe lo tan van ram a thlen thei. Chu cross ah chuan saruatna a awm a, mualpona a awm a. Mi zawng zawng hmuh a mualpo thei ang ber a khen ve chil chhang. Chu chu kan inhuam ang a ni chuan Krista tan kan awm thei, a nung kan zui thei. Fehfek kan thupui cha inghahna, kan pavalai thupui cha inghahna pawh a ni a. Sawisau thei la, Philippi bawk kan sawi leh ta deuh chu hman lamah chenah Philippi kan sawi a. Philippi khaw Kohhran hotui pawl leh a rawngbawlna te an tangkai hle thin a. Paula hian rawng khaw khaw tanin atangin he lehkha tawn hi a zir. Ke tan sawmnun hi Kristian si a thih pawh hlawkna tan in atangin a zir. Paula ber pawh hman a lo ni ta a, rawngbâwl tawp lam pastor rawn let at an tih te zing a mi ni, prison let at tan in lehkha an tih te zing a mi ni, a hun tawh lama a sawi ni a. Tichuan a ni Paula hian lehkha a thang ta Philippi mi kohhran mite kha an tanin Lal Isua hnung zui hi a harsa telh telh dawn niin a lang a. Chutianga harsatna karah pawh chuan engkim chunga thuneitu chu Pathian a ni tih hi Paula hian hriattir a fuih tur a ni. He lehkha tawn hi lehkha tawn dang ho lo takin vui vaina emaw zilhhauna emaw tawh lo ka ka sawi lo. Korinah te Galatia te chu maw Rom te pawh nia va zilhhauna te Koran chhunga inhniamhnawmna awm te tute emaw tih bik awm te tute emaw nge ngaihsak lo bik awm ang chiah te Koran chhunga zirtirna dik lo thlengah te emaw khanga Kohhran va zilhna atana a zir hi tak tak a nia. Mahrawh chu ka tih ang rawngkai. va khen nei kha a awm ve lo Philippia hian. A zui Isua Krista chu a vui chhan berah hmangin Isua hming hi he lehkhathawn tawi te vui 51 a lam chhuak a ni Paula hian. Paula hian harsatna a hmasawn mek chung pawh hian chung a harsatna tawh te chu Lal Isua zui chunga chanchin tha puan darhna tur hmanrua a ni tih a hriat hian a lawm zel tlat a ni. Tan inah a ni. Chutah chuan Paula chuan dinhmun harsa leh thil ber a tawrh lai pawhin a nunna kaihruaitu leh a nun thupui ber chu chham chhuakin, Kei tan zung nun hi Krista ni se thih pawh hlawhna a ni tiin Lal Isua zui hi a hun tawp dawn tanin chhungah pawh a inchhir lo mai ni lovin a thih phahna tur ni dawn mahse a tan hlawkna thlentu a nih zawk zia hre peihin thu ropui lutuk a chham chhuak ta a ni. China fak la lak an ngai khat a, ka chanchin i ziak dawn ila i tel ve ang ka phei tih. Aw tu chu chu Lal Isua zuitu ina Lalpa hnena a tawngtaina kha an fak thin. Vawiin kan nun chu hian in ngaihtuah ta in en ter rawh. Kan induh khawp loh hrep ang. Keimahni kan induh khawp lo a, kan rawngbawlpui te pawhin min duh khawp lo a, chuti nih pawh chuan kan Pathian duh khawp hi kan va tling dawn lo tehlul em ti lo. Mahse chutiang chung chung chuan kan tih loh tur tih a kan tih tur ti lova vawi tam tak kohna tlan chhiat hran thin ka tih ngei tur a ni tih hre chunga chuan lam fahrah te te hmanga ka dawm loh tur a ni tih hre kan dawm chang te, ka lak loh tur a ni tih hre kan lak chang te vawi tam tak ka thlen ang. Ka nawm lohna tur hmunah ka nawm tlat chang pawh vawi tam tak a awm ang tha lai te pawh kan nei. Mahse ka chung chuan ka lo awm, ni khat pawh min kalsan lo. Kan chanchin phek ah hian Lal Isua tel lohna phek khat pawh hi a awm lo, a tel lovin ni khat pawh kan dam thei lo. Chuti khawpa min ngaihsak a min awmpui reng tu chu vawiinah hian a tan a nun ve mai kan tih tur a ni dawn lo. Paula khan Lal Isua tana a inhlanna, a thianna, a Juda thianna Gamaliel-a laka Syrian a nihna te, Rom citizen a nihna zawng zawng te, thlau tha vek a, Lal Isua hming avanga vuak te, aw, tih duh ta chi hrang hrang a tawrh a, tan inah lut an nghak a, a awm reng lai khan Lal Isua zuitu nih kha a inchhir chin lo a, kei atan zawng nun hi Krista a ni. Thih pawh hlauhna. A fa ropui em ti rawh. Paula hian he thu ropui lutuk hi pulpit tlangah chawimuaina tlang atangin a chhang chhuak lo. Lal Isua zuitu a ni ropui zia kha lei mita langsar lai berin a chhang chhuak reng reng lo. Mipui tam takin a thusawi an ngaihthlak lui lui lai emaw, damlo a tihdam lai emaw, ringtu amah ngaisangtu rual nena an thut hual Thup laia sawi a ni lo, tanin atangin a ni he thu hi sawi. Unaute u, testimony ropui lo chhuahna hi rapthlak thin a ni. Chu tanin chu Lal Isua a zui avanga a thlen, Lal Isua zuina ina a hruai thlen. Lal Isua'n a hruai thlenna hmun chu a ni mau mai si a. Lal Isua kan zui tak tak dawn a nih chuan eng kumah pawh min hruaiin Khawi hmun pawh min hruai thleng sela kan inbuam a ngai. He tan inah hian amah vengtu ruang sipai rualte hi a thian tha te an ni miah lo. Lal Isua zui avang hian a nun hi a derthawng em em a, thih mai theihna, thih hlum mai a nih mai theihna dinhmun atangin he thu a sawi chu. Chu dinhmun kir tak atang chuan Paula hian eng dinhmunah pawh dingin eng pawhin min lawm hmuak pawh ni sela, ka nunna in hna la chu ka zui Lal Isua hi a ni tih a hre chiang a, a lo nung zel a nih pawhin Krista chu chu ni se. Krista kiangah Krista tan a ni. Ka lo thi ta a nih pawn Krista kiangah tho ka chawl dawn a, ka rawngbawlna zawng zawng a bawl tawp thlengin chawimawina la lutuk ka hlawh tawh dawn a ni a ti lai. Doctor Tom Constable-a chuan Paula thu hi ti hian a sawi a, Paula damchhan awm chhun chu lawm taka Krista rawngbâwl, Krista zui a ni mai a, chumi avanga thih phei chu a tan chawimawina ropui ber lal lukhum a ni tawp mai. Chuvangin unaute u, Paul a rawn a rawn he thu a rawn chhung chhuah a ni, a ropui ber tur. Engti kawng zawng pawhin Lal Isua tana nung Paula tan hian nun a ni emaw, thih a ni emaw, hnehna a ni tawp mai. Chu chu ringtute kawng a ni. Kan tunlai khawvelah keini hi tu tan nge kan nung ve thung, kan nun ve thung le? Tunge kan zui? Enge kan dam chhan? Sum leh pai, in leh lo, chhungkua, hmingthatna, dinhmun tha, mi an tum, rual pawh lo, hlau nei ve lo, hlau te mi kan dam chhan ni reng reng le? Tlangval thenkhat te chu enge i loh ber ei zawh sen an ti an tih te khan ei thei hleuh mai te hi an awm ve a. Thenkhat phei chu eizawnna te leh varzawnna kawngah te, in leh lo din kawngah te, thiamna thu ah nunphung hriat hrim hrimah te pawh mi zahkhai parawn kai te pawh kan ni hial ta ve ang. Mahse, hei hi ka zawt teh ang chu nunawmzia hi kan hria. Enge nun hi? It's my life a han ti ve ta rawh. Tlangval pakhat awm tha duh lo deuh pawh a pain a, nang hi awm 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 na hriat ti hre lo, mut chin tawk hre bawk si lo, thaw hun hre bawk si lo a ti a pain a, perfect, it's my life a ti ve ta a pain, it's my house, get out a ti a ni. Khang vel kha kan tam. It's my life kan tih chu nun chu enge awm si? Khawvel thil a hrilhfiahna chuan nunna chu thil nung lo te laka thil nung te dai dai tur. Chhan theihna te, inhlahchhawn theihna te, tih tur leh chumi ti tura chet vel theihna, kan tih tur ti tura kan chet chhuah vel theihna te, thih hma zawnga chhung danglam hrin kan nihna hi nunna neitu ti chiang tu a ni a ti. Tin, kan lo awm ve mai hi kan nung tih ti chiang tu a ni. Maw? Awm lo vela kan nung lo. Mi thi tawh khan awm tawh lo. I la awm ve hriain a nung tih na a ni. Chu chu nun chu a nih mai dan awm a tawi deuh a, simple deuh a kan sawi theih dawn chu. Mahse maw kan nunna, Krista tana nun kan tih hian nunna awm nunah hian luh chih hmasa ila kan duh a. Kan nun ka nun kan tih te, keimah ta chu maw ka tih ka duh duh ka chin a ka duh duh ka leu vel tur a maw kan tih, it's my life kan tih hian a ti ber chu maw. Hei hi ka nun a nia, ka duh duh danin ka lawm a, i sawi ve tur a awm lo, kal mai teh tih nang ve a ni. He it's my life attitude. Chutianga kan nun chu keimahni ta kan duh duh a, kan chen a, kan ti a, kan sawisak thei emaw kan tih mek lai chu a awm lai tur a, a hmasa bera i hriat a ka duh chu. Patling pawh kan ning, nutling pawh kan ning ngaihtuah chiang ang lo. Kan nun kan tih hi nei tu nei a ni. A bul chu Pathian a ni. Kan nung i tih khan Pathian tel lovin i nung. Genesis bu nih chang sarih kan chhiar khan, Tin Lalpa Pathianin lei a vai butin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta. Pathian nunna hmangin i nung ve cheu a ni Bible atanga tih chuan. Nu ka nunna i tih kha Lalpan nangma hnar kua Nangma a nunna a rawn thawk a rawn thaw lut a, Lalpan a nunna a hman tir ve che avangin nung ling a nih kha. Chuvangin aw i duh duh dan a i hman tur kan hman tur a ni lo reng. Lalpa life a nun hi kan share ve chauh a ni. Bible pumpui zirtir ah kan thil chuan Pathian hi nunna hna, nunna petu a ni tih kan hmu chiang a duh bawk. Rup Throne ni chang 70 te, Genesis book khat chang 20 atanga 30 ni kua atanga 30 ah te. Tu mai kan dam chhung hi dar kar khat lek pawhin kan ti sei thei lo reng. Sum ngah vanga lei belh thei a ni lo. Sek vanga thi dawn lo hi engtik sek khan an zir lo reng. Sek deuh sa sa tur pei la thi sek tul mai ni te an ti fim thut. Kan nunna hi kan tai maw kan ti fo thin a, mahse nunna hi a petu Pathian ta a ni. A petu in a tawp tawp a ni lo tumah hian kan nun hi kan chelh zui dawn lo. Hmelthat vang lai takin an ti Marilyn Monroe te hi. An lar vang lai takin John Lennon te an ti a. An nun chin a tum an tum vang lai takin Freddie Mercury te an ti a. Hmeichhe khawvela hmeichhe mutpui nem kalh te pawh a chhiar tum te. Tumah kha thi turin in buatsaih reng reng hlei nei. Chawlhna a tawk a tih chuan engmah hriat theih kan nei lo. Thihna hi hreh vanga pumpelh thei ni lo a, hausak vanga pawhsehna lei thei ni lo a, kan tunlai khawvel thil ila thih hun tua mihringin thu kan nei lo zia lang ti rawh u. WhatsApp ah Wai flag nen information board thlalak a rawn thleng a, tun kara thi hmuh khan an lut chiam a, timeline a awm lo reng reng. Chung lamin ti a hun a tih chuan kum 38 mi a kal a, kum riat mi a kal a, kum 80 pakua mi a kal a, kum sawmkaw chuang kum 60 mi a kal a. Mihring chuan kha kha pakhat mah hmun kan ti lo. Naute a thi a, aw hmeltha sin mawle lo thi ni hna kan ti. Naupang a thi a, harhvang tha sin mawle. Thalai a thi, thalai lenglai thih chuan khuat khawtlang a mui rawih mai kan ti. Nuvalai pavalai a thi, aw fate kalsan te ngaihtuahna va la hun lo em kan ti. Nutling patling an thi a, pitar putar an thi, aw lo dam ve, lo mut ve ringawt pawn kan chhungkaw tan in kan engtik lai mah hian thih hun kan nei lo em. Mahse kan thi tlat. Chung lamin a tawk a tih chuan kan kal mai. Chuvangin unau duh tak, kan nunna hi a chunga thu neitu in a hun a tawp a tih hmel chuan i hnial thei lo va, ka hnial thei lo va, hnar thei awm lo va, tlanchhiat chhan thei a ni lo. I tan mawi tih i nunna kha neitu nei a ni a, i duh duh dana hman tura i ngaih, i duh hun a i siam that a, i duh hun chhung i chet thei a ngaih ang ngawt kha a ni kher lo a ni aw. Chuvangin vawiinah hian Krista tana innung hi i inchhir lo zia hi a han belh chah zel a, Pathian mingin chu chu ka sawi a. A dawt leh ah chuan nun hi chhan nei a pek a ni, purpose a nei a ni. Tunlai mi tam takin zawhna kan neih a then ina lama kan zawh then leh kan zawh chhuah lem lo chu engvanga lo piang vi ngawt ni ka ni lo. Tleirawl te hian an zawh lo. Dam chhan nei lo, dam chhan hre lo hian a awm theih dawn khawp hian a lang a, engvanga nung ngei ni i ngaihtuah ngai em? Kha chen lo, tlangval i lo, nula ve lo, patling i lo ni, fate ve, engvanga nung ve ngei ni i ngaihtuah ngai em? Ngaihtuah ngai lo, nung ve tawp hi a awm theih khawp. Piang ve tawp. Vawithlenga kan nun tawh dan zawng zawng an chhui kir ila, pek, nun pek kan nih chhan angin kan nun hi kan hmang em? I nun dan khan i nun atana Pathian tum nun pek i nih chhan kha a nun chhuahpuiin i hria em? I dam chhan hi ngaihtuah i ngaihtuah ve ngai a reng reng. Ramdin thar a sai lo ti tawh ramdin a sai lo a chu hringnun hi ka dawn thin a rin thlai eng a ral mai tur sum leh sanna kan um hi lei a dam na chhan tur a ni ti tawp mai a ni. I dam chhan hi ngaihtuah ngai ve nge i lo piang ve i dama nung deuh mai nung deuh chawm mai a ni. Chhan nei lo chuan tumah kan piang lo a ni aw unau te u. Kan nun dan chu in chhut tai la. Tuna kan hun hman dan mek i nunna petu in a nunna min pek chhan a ni em? Han ingaihtuah vang vang teh. Thalai te pawh kha ingaihtuah ru aw. I nun hman dan, kar khata i nun i hman danah khan engtiangin nge Pathian hi a active ve, a tel ve? Ka chanchin hi ziak dawn ila i tel ve la phek tina ka hmangaih che Lalpa ti ngawm hi kan ni. Nutling patling pawh kan ni. Lal Isua Pathian chu kalsan ngam miah lo, mahse ka tuahna kan hun hman dan hi materialism te kan nun hi min luah khat lutuk a ti lo. Sum leh pai leh changkan duhna, rual el duhna hian min luah khat lutuk a, ka ka chhungin Lalpa nena ni hun kan hman tu ni a tlem lutuk a ni. Corporate bualah chuan ka pu te ka pu te hi kan pu te kan pu te kan ti reng a, i pu te pu Pathian kha engtiangin nge i hnaih kan hnaih. A dawt leh ah chuan mi zawng zawngin nun pahnih pek kan ni. An life laiah kan zir mai hret a, mahse min hrethiam awl lo. Mihring mitin hi nun pahnih pek vek kan ni. Chungte chu taksa nun leh thlarau nun a ni. Kan taksa nun dan hi kan thlarau lam nun zel tur hriltu a ni dawn. Vawiinah It's my life tia kan duh dah taka lei taksa nun hmangtu leh nunna hi Lalpa ka pe tia a nun ngei a neitu Pathian nena hlatute thlarau lam nun chu inang lo ve khawp ang. Tin, thlarau lam nun sawi thlen lo pawh emaw, he khawvela kan taksa khawvel kan nunpui dan hi he khawvela kan dam lai lai in malsawm a. tam tak keng tel. Mi nun tha chu an dawm lai pawhin hmuingilna te, duhsakna te, khawngaihna te, thil tha tam takin an hmu. Mihringte hi nung ho a cheng ho tur a siam kan nia, kan chen ho theihna tur chuan insiam rem tawn a ngai fo thin a, mahni hmasial tak te, midangte ngaihsakna leh venthawnna nei ngai mang lo te hi an nun a hahthlak a, ngainat an hlawh ngai bawk. He khawvela kan nun dan zawng zawng hi kan thlarau lam nun hriltu a nih dawn avangin hun a lut tak a, chu chu kan chungah a rorel dawn. Kan chunga rorelna a letna tur a ni. A dawt leh ah chuan hei ka sawi lo, you are special tih hi, mi bik i ni tih hi kan sawi leh lo. Kan tlang a fawp teuh. Kan nuihphungah kan lungawi lo fo tawh. Vun rawng te, kan sang zawng te, aw kan pian te, thalai ah tak hi chuan mahni nih lo ang zir hi kan hmu ngawi duh. Sam ngilin tih kir phet an tum a, dumin a nei, sam nei dumin tih buang sen phet an tum. Khabe phirin an ni em em lai phir loin tih phir an chak a, tih vel mai mai chu kan nei tawh. Mi te kan en a, tha bik riau, lak bik riau, zei bik riau tein kan hria. Nu leh pa ni se kan nu leh pa te ah chuan mi nu leh pa te Hmuh changkang riau, hmuh that bik riau te, mahni nu leh pa sit riau te hi a awm lutuk. Inchhungkaw enkawlna chungchangah nei se nu leh pa te tan pawh ti rawh u. Mi pa te tluk lo bik riau a inhriat te, mi nu te tluk lo bik riau a inhriat te. Kan han kal khawm a, kan han haw leh kan ngaihtuah chet chet a, kan hriat nu kha fel ta bik riau a hriat haw tak mai ngawi chang te. Mi pa te chu an fa, an fanau te enkawl leh kil khawi thim thiam bik riau a hriat te, dum sum deh chhuah dan hre bik riau te, inrem thiam riau te, management thiam bik riau te an hmuh te, zei leh ti deuh bik thlar han hriat te, an inchei te mi pa te an ngun zui bik ang ti. Ka pastor ka nih interview a ka zuk thleng ta ka kal thlai ta ka thian hi tlin duh bik mai hian ka hre lo. Mahse maw hei hi Pathian hmingin ka hrilh duh che, mi bik i ni kha, special i ni kha. Chapo nan chuan hman lo tur mahse maw i awm ang ang khan, i ni ang ang khan Lalpan nangmah chiah a siam che. A hnu a sim ta lo. Lalpa mitah chuan maw a fapa Lal Isua thih la thlan chhan tling khawpa hlu i ni. Khawvel hi hel chhuak dapin khawvela lo piang tawh zawng zawng hnun leh ding awm a ni emaw zat kha chibai chhuak vek mah ka maw? Johana tam hi i chibai dawn lo keimah lo chu. Keimah Johana lo chu. Johana hming pu tam chu i chibai teuh mai thei. Keimah Johana hi tu dang mah Lalpa ni lo i siam reng reng. Kan hrethiam ta lo a. Chuvang chuan maw Pathian hian themthiam ko mai heti zan mihring a siam tawh a, inang chiah chiah pakhat mah zuk siam lo a maw ni. Kan kut zia te inang lo vek a, kan kut zungpui zia inang lo vek a, chu ai zem kan mit lo te iris an tih te reuh te hi tumah inang miah lovin zuk siam thiam a maw ni. Chu chuan kan special na a tan a ni. Chuvangin i tha ber, Lalpa ngaihah i hlu ber a ni tih hi vawng la i nun ka hlut ang che. Lalpa tan chauh hman turin i buatsaih lo. Tihchhiat mai mai tur a ni lo. Mihringte hian hlu leh hlu lo te, tha leh tha lo te kan inteh zung zung a, mahse chu mihringte tehna chu Lalpa tehna a ni ve lo va. A hausa sa, a hmel tha tha, a thiam thiam, a zei zei tein kan teh thin. Kei ngei pawhin mihring tehna hmang a teh a, Pathian rawn bawl tu ni ila, lei leh van lal ber rawng hi ka bawl pha lo nasa tih ka chiang. Mahse, hmangaihna mit mit a min en a, mi zawng zawng an khat vek a teh tu kan Pathian mitah chuan nang leh kei kan nunai nang chen engzat nge an hlawh ka hre lo, hnuai engzat pawh an hlawh a ni maithei. Mahse maw, nang zirlai hlawh la nei lo, pa tih khatin rawn thun leh tawh ru ti hrin zirlai kha i hlut dan in ang Lalpa i ta. Nangmah chauh kha khawvel a lo piang ni mah la maw? Pathian hian nangmah chhandamna turin a fapa a tir tho tho lo. I hlu asin kan hlu asin. Kei zawng mawina ka nei lo, kei zawng nunna ka nei lo kan ti a. Mahse Kraws thihna avangin ka mawiin ka hmu a ni tia fakna siam leh ka rawn sawi ta. Chuvangin unau tu chu thiam khawpa hlu nunna awmzia nei taka Lalpan min pekah hian kan nun hi Lalpa tan kan hman a va ngai em ka lo. Vawiinah i nun engchin ni hman tawh kum 50 a mi, kum 40 a mi, kum 30 a mi, kum 18 a mi, 70, 70 a ni mi. Engchen pawh ni rawh se, a quality kha an dir let teh. Unau duh tak chu ti khawp a Lalpan ei nun hlu tak a pek che chu eng atan nge i lo hman ve tawh? Lalpa tan hian eng anga hluin nge i lo pek ve tawh? Rawng kan pawl kan tia chang leh Lal Isua min hruai dan pawh duh khawp loin kan kawr khalh lek lek a, keimahni zawk langsar lek lek a rawng kan pawl chang a tam ta lo. A chang chuan ka lo kan tih tur tih hre rengin kan inthiam lui chu a mi pawn inkhawm reng bik lo dei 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 kan ti a ti mai ang sawt takin kan inthiam chawpin mahse Lalpa hmaah i din chuan chu chu i tih loh tur i hre tho. Helai context a dik deuh a ka rin chu maw dawm ve mai thei. Mipa pawh ni lo hmeichhe thleng pawh ni mai ka ring. Mahse sual hi maw ka sawi sak che i ngai lo reng reng. I ti apianga Lalpa laka inthlahrun tirtu che kha i tan sual a ni lo. I kalsan ngam lo chuan hmaisawn ngai miah lo ang. Pu ten min nawr min nawr a tih khawvelah I in zawh i lawng an ṭawngṭai ngam tawh lo kha tiraw? Chu chu keimahnia hian a chiang mai. Chu chu i tih lo ngam apiangin Lalpa hmai tlang vel anga rawngbawl nuam i ti a. Chu chu ni mai. Chuvangin unaute u, Lalpa Lal Isua hnung kan zui dawn anih chuan, Lal Isua tana kan nung dawn anih chuan, Lalpa tana serh hran thianghlim kan nei thei a. A tawp berah chuan a zui lai kan zui tam lo hman lo ni mai se la, Lal Isua kan zui hi a hlawm dawn lo, lawmman kan hmu dawn tih hi ka sawi duh a ni. Unau Krista tana nun hi khawvel atanga thil chuan chakna hlir emaw tih mai a awm khawp mai. Krista tana nung tur chuan chak zawng tih loh a han ngai lai te, a hlawk tur tak tih rem tawp lo te, peih lo chung chunga tih hram hram ngai lai te hlir kan thlir chuan Krista tana nun hi a hreawm hmelin a huphurh awm alawm tur. Mahse Krista tana nun nawmzia leh hi nge? Krista tan nun hian awmze nei lo leh hlawkna reng nei lo channa kual pawhna reh theihna hringnihna mai mai a ngaihawm lutuk. Mahse maw unau duh tak, Krista tana nun hlanina a ken tel malsawmna hi a hlan ve lo tute tan hriat phak a ni lo asin. Tun chungah pawhin Krista tana nunte nun awmzia zawn zawn tawh tih tak si dawn a, point ni lekin pakhatnaah chuan Krista tana nunte chu lungawina leh thlamuanna in Lalpan a hmuh thin. Lei chi ni lo reng reng chu chu ka lungawi lungawina i nihna takah chuan maw khawvelah hian lei theih ni sela a billion hian pek phal ka ring. Mihring zawng zawngin a kan zawng chu lungawina a ni a, tiraw satisfaction mak ve deuh mai chu maw Tamil film hi hmuhnawm lutuk chuan chu changtupa hi chak thei tuk a Scorpio te tlawh vir meuh meuh mai mahse nuam tak mai ni hetah kan lo satisfaction kan lo changtupa te kha chak hle khan a nuam tak mai chung te chu nia TV kan en chhan te. Nge carpentry lam kan en chuan mistiri kan han en a, thiam em em mai an finishing zai a tawp ah maw tum oil in emaw canola oil in emaw canola oil in emaw an hru fai mang a an la leh a ni. Aesthetic thei ang par tur an rawn lak an rawn tih leh chu a entu kha enge kan ti a, lungawina kan lo hmu thin. Film kan en te, football kan en te, zai kan en te. Lungawina kan chan vang a ni. Chutiang tho chu a ni a, chu hah taka hna kan thawk chan te, hah taka lehkha kan zir chan te, kan fate an leh an thiam theihna tur nia kan hriat a, man to chung chunga inthen pawh pawisa pawisa nei lo a, hmun dang kan indah vawn vawn chan hi lungawina kan chan vang a ni. Chutiang bawk chuan thlarau lamah pawh rawn kan bawl ṭang ṭang chhan te lungawina kan chan. rin vang a ni. Tin, hlimna kan zawng tia zu inchiam kan inchhan te, mipat hmeichhiatna suala kan tluk loh chhan te pawh hi kan hlima lungawina kan zawn vang tho a ni. Lungawina zawn chungchangah chuan Lal Ropui Solomon-a khan a zawng kual nasa khawp mai a. Lal Ropui hausa finna kawngah te, remhriat kawngah te, taima kawngah te, inleichhina siam kawngah te, hausakna kawngah mi tawn tawl Solomon-a chuan a chak zawng apiang a hlau lo va, khawvelah hian lungawina zawngin nasa takin a bei a, mahse chu chuan chu a nun chu a thlir let a, engtin nge a khai pawh a conclude. Vaivut chu a awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni. Thuhriltu chuan, Engmah lo mai a ni, thil zawng zawng hi engmah lo mai a ni, everything is a boon, a ti a. He thu zawng zawng kaikawmna i ngaithla thei ang. Pathian chuan thil zawng zawng chungah a hmawr a rel dawn si a, thil engthup, thil inthup engkim a chhe emaw a tha emaw te pawh hi a hmawr bawk a ni. Unaute u, khawvelah hian lungawi la awm se. Mi hausa te hian lung an duh tawk chin an nei ang chu. Mi lar te hian lar duh tawk chin an nei ang chu. Mi dang kan order vek a tumah kan nei tawk a, kan lungawi chuang nei lo a. Chuvangin chiang ta em em chu khawvelah hian lungawina a awm lo tih hi. Khawvel hian lungawina min pe thei lo a, min pe dawn lo tih hi pawm u, i pawm haw ang u. Chu chu kan ringtu nun vuak chauh nan kan hmang nasa lutuk. I nei anga a bak i nei leh tho ang. I mah rawh Instagram ah in en ve tu pawh in en ve fo kha tu tu te emaw pawn an rawn zuar a, i duh zawng tak i lei a sim chu i lei tawlh a tawh ang. Kar leh a thar rawn khat chi dang a rawn chhuak leh i awt leh tho. A tawp thei lo sneakers tih te maw kan ngaina chaw chi hrang hrang a ni phone te pawh a ni. Phone chhuak thar ber hi phone lei la bazar atangin i ni thlen chuan a thar chhuak leh tho ang. Ina awm lo, lungawi tum chuan kha kha a awm zia awm chuan kan chhiat a lungawi tum pawh a theih. A tawpah chuan ram fit thum pit ruk bak tumah kan mamawh dawn lo bawk. Lalram zava tih khawpa ram pawh nei zara fit thum fit ruk bak hi mamawh lo mut nan. Hausa an thi hausa deuh a, mithiam an thi mithiam a, a sek deuh an thi sek deuh a ni ringawt. Khawvel mi ropui Alexander the Great a khan hemi chungchang hi a thianpa pakhat Diogenes a philosophy philosopher ropui tak nen chuan in zir chhuak em tia. Tum kha chu Alexander ropui chuan a thianpa Diogenes a chu mihring ruh intiang khawh hmuh mai room ah hian mihring ruh ruh chi hrang hrang kha an piang teuh mai. Khatah khan an thlahtute ho te pawh an ni awm e. Kham hlu a kha te leh an enge an buai te ti khan kha lan in an che vel thin lo an dah khawm nan in hlu kha a khatah khan Diogenes kha hruai lo ta ni. Chhuang tak khan a sawi vel a mahse tawpah chuan maw Alexander chuan enge chutah chuan Alexander chuan enge tih kha a va zawt vel a enge ngaihdan Diogenes chuan thianpa a en vang vang a. I pa ruh ro ka zawng a, sal ruh leh i pa ruh ka hre hrang lo. Chu chu kan ni mai. Unautu awm tak nia kan ngaih te in leiba nei er ur te an lo ni a, lim thei em a kan ngaih te hrisel lohna nei ru reng te an lo ni a maw, inbelh chin tumah kan awm tak tak lo. Nupa hlim awm deuh a lang te hi zan lam mu dun ngai ril ril lo te pawh an lo ni, pawnah an rawn hlim der mai mai. Mi hmuan nupa hlim awm tak a awm chauh te an lo ni fo a, hausa leh nuamsa deuh kan ngaih te hi an fa te nun awm ze hriat lohna avanga zan tam zan mu tuah mu mal thei lo te. Unau nu tak lungawina chu Lal Isua hnenah a ni awm e. Ani chu kan tan engkim a ni a, kan harsat leh mang an kan rethei lai ber pawh min kalsan ve ngai lo kan thiam tha ber a ni. Lal Isua piangah chuan rethei chung pawh lungawina a awm a, chutiang mi chu mi hausa tena mi hausa tena an zawm lungawina neitu te an nih avangin mi hausa ber te an ni zawk. Lal Isua nena taksa natna in a tihnat zawh loh thlarau damna famkim a awm avangin na chunga damna a awm a, an rilru nen lam Lal Isua'n a thlan tawh an nih avangin Mi te hlawhtlinna thinlung takin an lawmpui thei a, nun tam an nei thin. Thihna hlimkawr ruam an zawh a, chahna ruam an paltlang lai pawhin an kiangah thihna hneh tawhtu Lal Isua a kal ve tlat avangin mittui la chungin an kha muang a. Lal Isua'n a buatsaih sak chatuan vanram an inhmuhkhawm leh dawn avangin lei dahna hun thim leh beidawn thlak rapthlak ber thihna meuh pawh beiseina kawngkhar kan.